Kum 2022 Qatar World Cup ah khan lawmman pawisa fai pek chhuah hi dollar maktaduai 440 a ni a, 2026 World Cup ah hian a let a tam dollar maktaduai 871 pek chhuah a ni dawn a ni. A tirah chuan FIFA in 2026 tournament atan dollar maktaduai 727 a ruahman zet a, mahse FIFA Council chuan 150 in a tipung leh a, a vaiin dollar maktaduai 871 a ni ta a ni. A tihpun leh chhan chu ram pathumah khelh a nih dawn avangin zin vei vahna, ei leh in leh riah buk te sawn fo a ngai dawn a, hei vang hian sum hi tihpun a ni. Dollar maktaduai 871 chu engtin nge an sem tak ang? Group stage paltlang zo lo team 16 hnenah dollar maktaduai kua theuh, round of 32 tla team 16 hnenah dollar maktaduai 11 theuh, round of 16 a tla team pariat hnenah dollar maktaduai 15 theuh, quarter final a tla team pali hnenah dollar maktaduai 19 theuh. Tin, palina hnenah dollar maktaduai 27, pathumna dollar maktaduai 29, pahnihna dollar maktaduai 33, champion in dollar maktaduai 50 an dawng dawn a ni. Football Federation World Cup khel tura inpet tling te hnenah hian dollar maktaduai 12 leh a chanve theuh an pe dawn bawk a. Ni an nei lo a nih pawhin World Cup an khelh vang hrim hrimin FIFA atang hian dollar maktaduai 12 leh a chanve an dawng dawn a nih chu. FIFA hian player te hnenah direct in a pe ngai lo a, FIFA chuan National Football Federation te hnenah sum a pe a, chumi zawhah federation tin ten an player te bonus, match fee emaw compensation emaw an pek dan tur chu anmahni ramin an inruahman thin a ni. Ram hrang hrangah an tih dan a inang lo a, thenkhat chuan match tinah player te an pe a, thenkhat chuan tournament a an kal ngun dan an seniority a zirin bonus an pe thin a ni. Players te sum hmuh chu federation dan a zirin a inang lo a, entir nan 2018 World Cup ah Mbappe chuan French tan match tinah pound 17,000 vel a dawng tih report a ni a, mahse a World Cup earning chu charity ah a pe leh a ni. England player te pawh 2018 ah khan match tinah pound 2,000 vel zel an dawng a, chu sum chu England Footballers Foundation ah an pe ve leh thung a ni. USA hian an mipa leh hmeichhia World Cup khel te hi lawmman pek a inzat a, FIFA World Cup prize money 80% pool an siam a inzatin an insem thin a ni. National team chauh ni lo, club te pawh FIFA hian sum a pe thin a, player ten club an kalsan a, ram tana an feh chhuah hian club te chuan an player te hlawh an pe reng thin a, chuvangin FIFA chuan Club Benefits Programme hmangin club te zangna dawmna a pe thin a ni. 2026 World Cup atan FIFA chuan World Cup atana an player chhuahtu club te hnenah dollar maktaduai 330 355 ruahman a, tin qualifying match an khel a nih pawhin zangna dawmna hi club ten an dawng thin bawk a ni. FIFA in a tarlan zel danin club te chuan World Cup atan player an chhuah chuan player pakhatin nitin dollar sangai tlem lo an dawng ang tih a ni. Final a thleng a nih chuan a club tan hian player pakhat final thleng thei hian dollar nuaih hnih singriat sanga vel a hlawh chhuak thei dawn a ni. Qualifying match ah player match day squad a a tel apiangin club in dollar 2362 an dawng dawn bawk a ni. Club zingah hian tute nge hlawk ber ang? Player thawh hnem club te Manchester City in 19 an thawh a, Munich in 18, Arsenal in 16, PSG in 16, Barcelona in 14 an thawh bawk a ni. An sum dawn zat tak chu an players te tournament khelh rei dan a zir, an tlak har dan a zirin hei hi chu an players thawh hnem leh hnem loah pawh hian a in ang lo thei a nih chu. Tin, Bill tina sawi danin Brazil national team pawhin FIFA World Cup an khel leh dawn a, footballer lar Neymar-a chet velna a chhungte thlengin a niang chu mipui ngaihven a ni lo thei lo va. Neymar-a chhungte leh a thiante hian USA, Florida ah tun tum World Cup 2026 hmun chhung atan hian in an luah hmiah mai a ni. Ni 14 thlaruk 2026 zing dar thum leh chanve hian Brazil chuan Newark, New Jersey Stadium ah Morocco an hmachhawn dawn a, hei hi tun tum World Cup ah an match hmasa ber tur a ni. Kum 34 mi Neymar erawh hi chu a chawn bawr hmanni deuha hliam a nei avang khan a khel thei dawn em tih an la chiang rih lo. He in ropui tak luahtu hi Neymar a pa Deimar de Silva Santos a ni a. He villa hi Florida mi hausa te chenna hmunah a awm a, a man hi Euro makdaduaih sawm 12 leh a chanve vel niin an sawi. Room 60 a nei a, nikhata luah man hi Euro 3370 a ni. He ina room thenkhat hi Star Wars theme design hmangin an siam a, tin he villa ah hian game room, swimming pool, gym, basketball court, bowling alley leh video games khelhna hmun te leh intihhlimna hmun tam tak a awm bawk a ni.